Engtik ni emaw chuan kan intawng leh ngei ang, ka hmangaih Mapui, ziaktu Atei Fan Ai. Favang boruak inher chhoh hun lai a ni a, engtik lai pawn khua vel chu a nihna pangngai aia nasa hretin a mawi zualin thlir a nuam hliah hliah ti ila ka sawi sual lovang. Hringnun thawnthu ngaihnawm ber inchanna atan pawha duhthusam leh a phek tin keu nawn fo tlak khawp ni tur atan pawh thlan fo tham a ni ngei mai. Kan khua tak hi lungdai niin tunah hi chuan ka nuteite khua Champhaiah an chhungkua an buai em avangin ka awmpui hrih char char a ni a. Tlai khat chu ka nuteite dawr nghakin ka awm leh a, nidang ai ka inkhar har deuh hlek a, tlai boruak thengthaw nuam leh dawnsawn nuam tak zawng a ni. Pawn lamah hnawksak zual tih fel tumin dawr chhung chu ka chhuahsan a, ka din vang vang laiin thli fim thaw heuh heuhin min rawn chhem a. A nuam ka ti kher mai, chumi hnu mai chuan ka hmuh hmasak berna inchanna ni turin mipa pakhat inkhai thli zar mai, nautia sawi tur ni hauh si lo a vun paw chiai mai pu thung si. Mitmeng thip ram mai na tih hriat taka hmui pet va chunga Ke baia kal suih suih chungin dawr pawna thut thleng awm chu rawn pan zel a. A hnu chuan a rawn thleng a, na ti hmel taka thaw halh halhin thut hmun chu ti remin a thu ta a. Kei amah lo ena lo thlir rengtu chu min hmuh hmaih chuang lo. Zamna mitmeng nen chuan hmun chu a rawn thleng ni ve ber hian ka hria. Engvanga mit sun lek lova lo thlir nge ka nih erawh sawi tur ka hre bik lo. Ka zahna chu bo lo mah se a bul hnaia awm chhun ka neih miau si avang chuan be hmasa tu ah ka chang ngawt a, i tha maw ti deuh tawpin ani chuan aw an thian deuh kharh kharh hnuah a that vak loh thu leh a chhan a sawi chhunzawm nghal a, kei pawh chuan ka biak chhunzawm ve zel a, a hmuh ngai loh ka nih avang chuan aniang mi enchian riauna a nei bawk a. A tawng loh karah chil lem leh zauh pah chuan a mit a chhing vang vang a, a hruk bawk pawh a thlan luang chuan a ti huh hliam a, amah ah chuan mipa te mipa na tak chu a famkim ni ber hian ka hria. A khup ruh chu a thiante nen an inkhelhna ah a herh sual palh avanga chutiang a awm chu a ni a, tui in tur min dil a, ka pe a, a in khalh khalh zawh chuan Chiang taka min en chungin ka lawm e ti ram sap a, chumi hnu chuan muang changa thoin an in lam aniang chu a pan ta chhaih chhaih a. Ka en liam zawh chuan dawr chhungah lutin ka inkhar ta nghal a, chu ka thil tawn chuan min ti nui ver ver mai a, keimah pumak ka inti tak zet. Inchung lamah chhoin kan hman kim chuan zanriah kan ei hauh a, eng eng emaw te sawiin kan hlim phian a, eikham zawh chuan ka han seng fel zawk zawk a, zan boruak dik tak a lo chhuak tan a, van lam boruak pawh a mawi tih hian a sawi fiah zo lo hial awm e, ka room ah chuan awmin ka nutei te album hlui chu ka en a, min ti hlim hle mai, ka en zawh chuan ka thu vang vang a, thawk kan han la deuh a. Parda kara arsi mawi tak lo lang hi ka han hmu a. A rang thei ang berin parda chu ka keu zau uar mai a, arsi pawh an pe var uar a, a mawi ngei mai. Ka awm dan leh vana arsi te awm dan nena inhmeh deuh tur mai music kha ka hre chhuak a, phone chu ka la in ka play nghal vat a, Kiss the Rain ngei mai kha a ni a, lunglawm kim taka mit chhing vang vanga ka han awm chuan ka ngaihtuahna chuan vawiin tlai lam boruak nuam tak kara thli fim ngainat awm takin hma rawn hruai a, a hnu lawkah lo lang hriat ngai loh val amah a lungrunna awm tel tlat mai kha a lo lang nasa kher mai. Mit chhing lai pawh a meng chiang hle a, Khuma mut hnu thleng pawhin rilru a cham reng ta tlat mai a, kan khua ka ngaihna pawh a ti reh thei vek mawle. Ka hun hman dan chip chiar takin ziak lang kher lovin a ngaihnawmna lai zel zawk hi i ngaithla phawt mai teh ang aw. Kawnah ka kal zawh chuan ka bawng hnute lei chu khaiin in lam ka pan ta a, thlamuang taka ka kal lai chuan kawngpui piah a infiam thawm ri nuaih nuaih lam atang a, Nat taka ball lo kal chuan min rawn per thuaiin ka bawng hnute khai chu a baw vek a, ka thawmhnaw ah te chuan a baw far luai mai a. Thawm a reh deuh huk a, hamhaih zak rut taka ka lo inbuaipui lai chuan chak taka mi pakhat rawn tlanin ka bul a rawn thlen chuan inthiam loh hmel tak hian ina em ka tih palh lutuk ka rin aiin ka pet na a, i bawng hnute chu a bua a lu. Min ngaidam rawh aw a rawn ti nghal bawrh bawrh a, A hmel en lo mah ila a tawngkam leh a aw chhuakah chuan nimin a mi kha a ni tih ka hre thei a, ka thin chu a phu rang em em ringawt mai a, ka inching fel zawhah chuan a lam hawi a, a mitah tak en chungin, A pawi la ve, mahse kawngpui hnai te a ni si a, infimkhur tawh dawn nia ka han ti ve pawp a, a mitmengah chuan hmanni a a hmuh tawh tui petu kha ka ni tih a hria tih chu hmuh hmaih rual loh a ni. Thil dang sawi tuma a ka an an zuauh lai chuan a thianten an rawn au a, kei pawh chuan ka kalsan ta nghal daih a, sawi tur la nei tih hriat takin min thlir liam zui vang vang ringawt a. Zam lo hmel takin kal vah vah mah ila, ka zamna chuan min ti khur vek chu a ni lui si a. Ngawi rengin kal mah ila, ka thinlung chuan a thiantena an rawn kohna hming Mapui tih mawlh kha a lam ri tluk tluk thung a. Chutah hming inkohna a mawi ka ti em em a nih vang te pawh a niang, a nin a lo pu kher nen ka hlim veng veng mai. Nasat takin ka inngaihtuah a. Engvanga hetianga awm mai hi nge maw ka nih le? Ngaihzawng neih phei chu sawi loh, star an tih tak ngial pawh nei lo, mi vei tur pawh hre lo. Hetiang lam khera mi nun mawl mang tak mai hi engati nge mite sawi ang thin maia ka lo awm tak le tiin mahni pawh ka indem rum rum a, rei lo te a in chu ka thleng ta mai a. Ka vei chu a zual a, nitinin ka ngaihtuahna chu a luah khat reng mai a, Ka nutei te khua pawh chu a nuam ka ti tharin ka tlangnel zual phah sawtin ka inhria. Vawikhat chu ka dawr nghah kalsanin inchung lamah thawmhnaw ka su lawk a, dawrtu tur an vang hmel rih nen thenawm nuin min lo en sak tho nen chuan ka hmanhmawh teh chiam lo va, step ah ka thut chawlh lai chuan min dawrtu tawng thawm min ko chu hriain ka chhuk thla ta vat a. Mipa pakhat lian tha tak mai hi a lo ni a, a thil duh te sawiin phone call a hmang pah bawk a, a duh te chu ka han lak khawm sak a. Chutih lai chuan dawr kawt sir thutthleng ah chuan mipa pakhat hi lo thu in meizial a lo zu khu hlarh hlarh a, a ke chu a per chat chat a, ka han en chian chuan a nei bawk kha a lo ni a, Ka hmu teh thut nen ka phu deuh zawk mai a. Meizial a zu kher chu a zia hre lo mah ila inhmeh lo ka lo ti ve em em ngawt a. Min dawrtu chu a thianpa lo niin a lo nghak a, kan inpek zawh chuan min dawrtupa chu kal mai lo hian a kut lehlama a hum bakkilh par chiai mai chu ka lam rawn hawiin min rawn pe ringawt a, mak ka tiin ka bang bo hle a, tah chuan he thu hi a sawi a. Ih maw, pawna awm kha ka thianpa Mapuia sawn nangma lakah ngaihdam dilna leh lawmthu sawi nan he bakkilh hi a pe che a, a chhan chu i hrem mai ang tiin a chhuak ta a, an kal liam hma chuan Mapuia chu rawn hawi letin min rawn nuih deuh sang a, tichuan an liam ta a. Thil thleng chu ka awih lovin mak ka ti hle a, ka hlimin ka zak hnuhnawh hle a, bakkilh chu Rawng buang sen par chiai mai hi a ni a, ka duh zawngin nuam ka ti ve kher mai. Chumi nileng chuan ka thinlungah amah chu a khat liam a, kei ai chuan a u deuhin ka ring a, thil tam tak ngaihtuahin ka hlim kher mai. Chu ka nun chuan hringnun mawizia te, nun hlutzia te min zirtir ni ber hian ka hria. Mapuia nen chuan inbe lem lo mah ila kan inhmu ve fo a, nuam a tih ve riauhna a nei ve ten ka hre thin. Hun te a liam ve zel a, tlai khat chu dawr danga ka kal haw lam chuan tlai ni tla tur mawi em em mai chu ka kal pel mai thei ta lo va, thlir rem zawk leh hmun zau nuam zawkah chuan kal pheiin lungpui chunga thu meuh chuan Ka en ta ngawih ngawih a. Ngawi renga ka thut lai chuan ka bul hnaia rawn thu ve pakhat chuan he thu hi a rawn sawi a. Mihring nun pawh hi a vul lai chuan mawi leh duhawm tawp khawp thlir nin har chu a ni meuh mai. Mahse chu nun tawp ral hun a thlen meuh chuan dan zawh loh khawpa liam chak chuai leh mai tura mawina chhuah ni mai hi a ang ka ti thin. Ni pawh eng mawi viau mahse dan rual lovin a liam a ngai miau si a, tiin a tawp lama nui deuh hak hak chung hian a thil sawi lai chu a tawp a. Amah chu tu dang ni lovin a ni nge mai kha a lo ni leh a, mak ti deuh hian ka en ha a, mahse zamna erawh ka nei miah lo thung, a thusawi mawlh khan min hneh a, ka rilrem zawng a ni ngang mai. Mapuia chuan thil eng eng emaw sawiin kan intawn tirh te, kan intawn dan mak a tih thu te a sawi ta malh malh a, a lo ngaihtuah ve thin tih chu ka hrethiam mai a. Sawi chhunzawm zelin a bakilh a thianpa min pek te pawh kha amah ngeiin min pek a chak zia te, chutih ruala a ngam si loh zia te leh kha bakilh kha a nu a hmangaih em em thihna lam tluang zawh ta a hriat rengna a lo ni reng bawk a, an inchhungkhur dinhmun nawm loh zia te, a nunah chhuan tur leh inlakpuina tur engmah a awm loh zia te Engkim chu a sawi vekin min hmuh tirni atanga a thinlunga ka khah liam zia te chu mipa tak maiin a sawi ta malh malh a, a aw phawi rampa tak mai nen chuan a inmil hliah hliah ngei mai. Sawi tur pawh hre lo chuan ngaihnawm tiru tak chuan ka ngaithla reng a, Mapuia chuan mak pawh i ti mai theiin zak lo pawh min ti mahna, chuan maw i hming hi Feli a ni tih pawh ka hria a, a mawi ka ti khawp mai. I laka ka rilru put hmang hi ka thianten hriain engkim hma kan lakpui ang che, kan sawisak vek ang che an ti thin. Ka tana an inhuamna avangin an chungah ka lawm tak zet. Mahse sawia tih lan ka duh tak zet a nih chuan keimah ngeiin sut awng ka duh a, eng pawh ni dawn se thiante kal tlang mai ni lova Ka huaisenna nen ngei zawka hmachhawn hi ka duh zawk si avangin keimah ngeiin i bulah ka rawn thlen a nih hi. Ka tana rem leh sual turin haw mai lovin ni tla tur i thlir kawi leh a, chungte chuan chakna min pe zual niin ka hria. Heng i bula ka sawi zawng zawng te hi hre reng la, mahse kei hian ka nawr lui lo che a, ngun takin inngaihtuah la, ka bialnu ni tura ka duhna che hi I pawm tak zet a nih chuan. He number ah hian min rawn be dawn nia, zak tak siin beiseina nen ka lo nghak ang tih pahin lehkha them chu ka bulah a dah a, a kal ta vang vang a, khua pawh a lo tlai zual ta ngei mai. Lehkha them chu ka han en a, a phone number 6009871488 tih chu a lo inziak lian kher mai. Ka ak tha a, hmanhmawh takin ka haw a, Mapuia chet dan chuan chep rual loh hian min hneh hle a, mipa dik tak ni mai hian ka hria. Ka hlim ruin lawmna in ka khat a, chutih rual chuan hahna hian min delh rit hle ni mai hian ka hre bawk a, in ka thlen hnu pawn amah ringawt ngaihtuahna chuan min chim liam a. Zankhua chuan ka inngaihtuah a, a number chu ka save a, Mahse, ka be rih lo. Ngaihzawng nei mai tur atan chuan ka inring ngam lovin mak ka inti dawn viau si a. Mahse, ka thinlungah a cham reng thung si. Hnual ta ila ka inchhirna tur a ni ngem tiin zawhna ka ngah hle a. Pathian hnenah pawh ka hlan nghe nghe a, hriat loh laiin ka lo muhil daih mai a. Zing lam boruak a lo inher ve leh a, ni duhawm tak a ni chiang leh hle mai. Nghilh rual lovin zan lam ka mangah pawh ka hmu nasa ngei mai. Chumi nileng chuan ka inngaihtuah leh a, zan hun a inher ve leh a, thla pui pawh a eng nalhin arsi pawh an mawi ngei mai. Inchung zawl lamah van lam thlira rei tak ka ngawih fe hnu chuan phone chu phawrhin Mapuia chu ka va be ta a, min chhang rang kher mai. Kan inbe ta ngat ngat a, a beidawn hman zia te a sawi bawk a, tichuan a awmzia chu chumi zan atang chuan inngaihzawng kan lo ni ve ta a ni. Taka ka la sawi lo, kum 18 mi ka ni a, Mapuia chu kum 20 mi a ni thung. Mapuia ti a ka hriat hmasak avangin ka u lem lo, Nuam ti ve takin kan inbia a, zante a lo rei takah chuan kan inmang tha ta a, kei pawh chuan thil thleng chu awih har ka ti kher mai. Amah nen bika kan inkar sawi zel zawk ila. Mapuia nen chuan kan inngaizawng nghet ve ta hle mai a, kei pawh chuan ka hmangaih tawh tih pawh ka inhre chho zel a, a chanchin te pawh min hrilh nasa thin hle a. Mapuia chu a nuin a boral san tawh a, a pa hian nupui dang neiin fa pahnih an nei a, a pa hi High School Headmaster niin in leh lovah pawh an zia hle a, chutih rual chuan a pa chu Namni lenga tih tlak ve ngawta zu in nasa mi a ni thung a, a nu hrawn lah chu mahni tawka in la ve tak mai a ni a, Mapuia laka sual hrawt ching zet mai a ni bawk a, a nu dam laia a pa ngaihzawng a nu dinhmun luahtu a nih avang chuan Mapuia pawh chuan a haw ve thin hle a, mahse kei pawh chuan ka theih tawpin ka fuih ve nasa in ka thlamuan thin a, a pa rawn luih ve nan chuan sual deuh taka awm a ching ve thin bawk a, Sunday ni hian a hma a a rilru put hmang min hrilhna hmunah khan kan awm ve thin a, chuti lai hmun chu kan pahnih chuan nun bul kawng tiin kan phuah dun bawk a. Ni tla tur vel chuan a chhun mawi thin kher mai. Ka nutei te chuan Mapuia chu min duhpui teh chiam lo va, mahse ka dem chuang lo va, thlah pawh ka tum hek lo. Keimah chuan a famkim a, ka lakah rilru tenawm engmah a pu ngai lo. Thianghlim takin kan inngaihzawnna chu a par mawi a ni. Mapuia chu ka nuna ka hmangaih hmasak ber a ni a, nun khawvel mawina min hriattirtu ah ka ngai a, Amah ah chuan ka nghet bawk. Ani hringnuna erawh chuan a hmasa ber erawh ka ni ve lem lo va, mahse a thinlung kei anga fan zo an awm loh thu leh an awm leh tawh ngai loh tur thu min hrilh ve chiam thin. Nunhlui chhui kir tlak loh khawp hringnun pawh lo hmang tawh mahsela chung thil erawh chuan min chim buai pha ta lo nge. Ka chhungril hmangaihna pawh ka hmu fiah thiamin ngaihnawm ka ti nawn fo a ni. Hun rei tak kan lo ni nghet ve zel a, thik thu vanga han inhauh thinrim te pawh kan nei ve chawk a, mahse a pangngai ve leh mai a. Tumkhat chu kan khaw lamah ka haw a ngaih rih avangin ka liam san ta rih a. Hrehawm a ti tih hi a hriat theih a, min rawn be ve chiah a, zu te pawh a lo in ve leh thin a. Theih tawkin kan han infuih zel bawk a, kar khat leh ni hnih a liam hnu chuan Ka nutei te khaw lamah kan kir ve leh a, chumi ni pawh chuan min lo hmuak a, min lo ngaihsak hle a, thil tam tak min lo hrilh nual bawk a, a nun beidawn leh thut te, an inchhung khur a hne zia te, thih daih a chak thin rual a, keimah vanga nun chakna a neih leh thin te a sawi tam kher mai, ka hnuk a ti ulh hle a, mahse chungte chu sual hnathawh a nih zia te, Chang fan fan turin ka hrilh ve nual bawk a, Mapuia pawh chuan hai rual lovin min hmangaih tak zet tih chu ka hria a ni. Phone lamah te pawh inbe zelin kan inkar boruak pawh ril tak maiin a thuk a ni. Zankhat chu min la rawn be lo re re a, ka va bia a mahse a online lo. A buai viau ah ka ngai a, zan rei lam thleng pawn min la chhang thei lo va, khumah chuan ka mu a, Vawikhat chu ka call a, mahse a chhang thei lo va, a muhil tawhah ka ngai mai a, mutthilh tumin ka inbuatsaih a, rei vak lovah chuan kum thlangah chuan zurui thawm bengchheng tak intithiam lo thawm chu an rawn ri ta vak a, an pawr hmel hlawm hle a, rang takin tukverh parda phen chu keuin ka en thla nghal vat a. An intibuai nasain kut pawh an inthlak nasa hle mai a, Mapuia pawh chu a lo tel ve ngei a, ka rilru a hahin ka thinrim bawk si. An khawih nasa ve kher mai, thawm chhuah ngam a ni si lo. En pawh en ta lo chuan ka tawngtai a, ka zawh chuan Mapuia chu message ka thawn a, chhuak lo deuh chuan ka muhil lui ta a. Zingah chuan message a lo awm nual a, ngaihdam dilna thu te leh a chak loh zia nun hrehawm a tih thu te a ni hlawm a. Run deuh viau mah ila, a ngai ang bawkin fuihna thu ka hrilh leh bawk a. Chumi ni chuan an inah ka va kal nghe nghe a, a lo inhliamna te chu va buaipuiin a room-ah chuan a lu chungah kut nghatin ka tawngtai sak ta tawp a, min kuah vawng vawngin ti hian a sawi a. Feli, nangmah avang hian hmangaihna par vul mawizia ka hmu thiam zual thin a. Khua hi a lo la rei ang a, ka chan loh tur arsi eng mawi thlawn mai i nei ang tih erawh ka thil hlauh ber a ni si. Kei ang mitling lo leh chemhneng hi hne hun la neihin min la kalsan ang a, i nun atang ka la bo vang vang ang a, chu hun ka dawn chang chuan ka chau ngawih ngawih thin. Ka tan ka ke pen rualin pen zel la, Ka tan eng kum khua la min kalsan ngai miah suh aw, ka hmangaih che tiin chung zawng zawng chuan amah a ka nghehna a ti zual a, ka kalsan loh tur thu hrilhin ka fuih zel bawk a. Zankhat chu a pa nen an inhau a, kut pawh a pa chuan a thlak na ngei mai a, a kal bo daih a, a thianpa chuan min hrilh a, WhatsApp lamah te ka bia a, a online thei lova, vawi tam tak ka call a, min chhang thei bawk lova, ka rilru a nuam lo hle a, rilru nuam mang lo a ka lo mut thilh ṭhep lai chuan phone call a lo kal a, ka han en chuan Mapuia a lo ni a, ka la vat a, ka hau nasa hle a, ka thinrim hle a, ani chuan a thinlung natna te min hrilh a, Nun bul kawng tia kan phuahna hmuna a awm thu te a sawi a, hlauthawng lo turin min hrilh bawk a, pangngai taka inbiain haw turin ka ti a, hreh viau mahse nangmah avang chuan le tiin a haw ta a, rilru a ti nuam lo thin hle mai a, hun te a liam ve zel a, mahse a hma angin kan inbe vak lem lo va, kei chuan ka be fa va, ani erawh a zia a dang deuh. Min chhan loh chang a nei zauh zeuh bawk a. A chang chuan kei pawn ka be vak lo a, nun tha taka awm turin fuihna thu maseisin ka thawn zeuh zeuh a, keini lah in lamah kan buai ta nen han inhmuh pawh a khat ta riau mai a, a chang chuan a buai a nih te ka ring a, a nun insiam that a tum a, a bei ve mek a te ngaiin hriatthiamna nen ka duh rih a, keiman ka biak aiin min biak chu a tlem ta zawk a. A chang chuan ngaihthat lohna in ka khat a, pawnah chhuakin Mapuia te in lang thei chin chu thlirin thil tam tak hre lo mah se a hnenah chuan ka sawi thin a, a chang phei chuan a reh vang vang a, ka biak hmasak deuh thin vang chuan ka inthlahrung ta deuh a, ka be lo ve leh thung a, mahse thlamuangin ka awm thei chuang lo thung, zankhat chu message ka dawng a, Mapuia a ni a. He thu hi a rawn ziak a, Feli music nalh ber mai Kiss the Rain kha ka ngaithla a, ka ngaihtuahna ah nang chauh i awm a, hman deuha ka nu bakkilh ka pek che kha ka tan chuan a hlu a, nangmah ka hriat chian hma hauh a. Ka lo pek tawh kha i ni a, midang tuma hnenah ka thlen phal ngai loh lai pawn nang chu ka lo pe daih thung che a, ka nu pawn ka kut a awm lo mahse i kuta awm chuan a lungawi ngei ang, ka ngai lutuk che tih thu hi a ni a, ka lawm ngei mai a, chung thu min rawn hrilh avang chuan. Chu pawh chuan a ti chiang a ni, nang chu ka tana ruat ka hmangaih tura duan i nihna hi lo vawng tha ve reng rawh aw, chutih rual erawh chuan ka ṭah a ti chhuak tlat thung a. Ka chhang leh teuh a, rilru hlim tak chung chuan ka muhil ve leh ta a. Hun tawp dan lam sawi ve leh dawn tawh ila. Mapuia nen chuan kan inbe ngai ta lo hle a, ka induh vena leh ka chapona chuan biak hmasak bik chu ka tum lem lo va, mahse a rei thin ngei mai. A reh hian a reh vawng vawng a, tlawm zawkah atangin ka han be hmasa leh a, Chhan letna ka dawng ngai chuang lo. A chang chuan ka thin a rim a, hlim taka awm te ka tum a, a duh chen chen tiang hian awm rawh se tiin a tel lova awm dan te chu ka han zir vel a. Mahse, chu zawng a har si a ni. Ka zep lo, a chang chuan ka huat vang leh ka ngaih em vang hian an in lam thlirin ka tap hawm hawm thin. An inah va kal ngawt dawn ila, Ka ngam thlawt bik si lo, bakah hmeichhia zawk chutianga awm chu ka duh bik si lo a, ka thinrim zia leh ka huat zia thu te ka thawn teuh thin a, min reply ngai chuang lo. Khawlai pawh chu theih ang tawka zauin han hawi vel mah ila, hmuh tur reng reng a awm lo, ka haw tak zet tawh a, kan khuaah chuan chhungkua inhmuhkhawm kan chhungten an tih avangin Ka nutei te nen pawh a kan khaw lama kan kal a ngai dawn a, kal chhuah dawn ni te chuan Masei sah te hrilhin ka kawl bawk a, mahse awmzia awm chuang lo. Min lo thlir takin tiin kan hawi kual a, duhthusam mai a ni. Kan tlan liam ta a, Mahse, eng emaw hna buaina deuh an nei aniang tiin kan inhnem lungawi leh a. Chutianga ka ngaihtuah chuan ka zang huai a, mahse kan khuaa kan awm lai pawn min rawn be ngai chuang lo. Chhungkuain han inhmukhawm ho mah ila, hlimna famkim ka nei thei chuang si lo. Engtik lai pawn ka ngaihtuah a, ka chah chang a tam. Beiseina nen ka lo la nghak zel a, zankhat chu phone call ka dawng a, Mapuia ngei mai kha a lo ni a, ka phu nasa in ka lawm bawk si. A laka ka thinrim ve em avang chuan ka la duh mai bik lo va, a vawi thumna ah chuan ka la ta a. Mahse, thu ka sawi hmain heng thu hi a rawn sawi a, a chang chuan hmangaihna khura ka hruai lut che hi ka inhuain pawi ka ti thin. Mahse, ka inchhuanna leh ka hlimna a ni ber si a, nang ka hmangaih che hi ka thil tih tawh zawnga ropui ber a ni awm e, nang anga min hnehtu ka la tawng lo, lak tlak loh ka ni chung pawn hmangaihna nen min enkawl a, engtikah mah ka nghilh tawh ngai lovang che. Mahse, kawng engkimah min ngaidam la, hlimna vawrh tawp nen awm la, ka hmangaih che a, engtik lai pawn i nunah min hre ve reng rawh aw, tiin engmah ka sawi ve hman lo, phone call chu a tawp nghal daih a, mak ka tiin awm dan vak pawh ka thiam lo, ka awm ngaiin ka awm reng a, a hnu chuan ka call let a, vawi eng emaw zat, mahse a tlang thei lo, message ka thawn nual bawk a. A inthiam loh lungchhe velah ka ngaih rualin ka ngaih a ti tha chiah bawk si lo. Mut pawh muhil bang lovin thil tam tak ngaihtuahin zan hun chu ka hmang liam a. Mahse maw zing lamah pawh biak chhunzawm leh eng thu mah dawn let ka nei chuang lo. Chumi hnu ni thum a liam leh tawh pawn a reh vang vang a, a online ngai lo a, call theih a ni lo. Ngaih tha lo takin hun ka hmang liam a, Ka nutei te khaw lamah pawh kan kir leh tawh a, a hma ka chuan min lo hmuak a, thu tam tak min hrilh kha a ni a, tunah erawh a hmel hmuh tur pawh a awm lo, ka thinlung hi a na ngawih ngawih a. In lamah ni hnih ka awm leh tawh pawn thil thleng thar a awm chuang lo, dawr ka nghah chang te hian kan intawn hmasak ber ni te kha ka ngaihtuah a, ka chah ti chhuak tam tu mai a ni si. Tuk khat chu an inah chuan zah pawh dawn lovin ka va kal ta a, mahse kawngka chu pawn lamah inkalh vek mai a, mak ka tiin ka va hamhaih hle a, ka va kal hnai a, Mapuia chu ka va au chiam mai a, an thenawm nu ni awm tak hian Mami an awm tawh hleinem, mahni khan hmun dangah an sawn a, a pa kha chu a heh bawk si a, A nu nen pawh an inthen a, an chhuak ta a nih kha a rawn ti a. Mang ang takin ka zawt chiang deuh a, mahse Mapuia chu an zingah a awm ve tawh loh thu leh an sawn chhuah hma pawha an chhungkaw zingah a awm tawh loh thu te chu sawiin a pa in a duh tawkin min tlanbo san rawh se tia zurui chunga a au chiam chiam thu te nen chuan min hrilh a. Mak ka tiin ka aa ruai maiin ka inhria. Anih chuan an khuaa ka awm lai ngei ngei pawh khan a chhungte hnenah a lo awm tawh lo tih te chu ka hrethiam ta zel a, ka nat dan chu sawifiah thiam a ni hauh lo ang. Kan khuaa ka awm laia min rawn biak hnuhnun ber a, a thusawi te kha ka ngaihtuah letin ka insawm zo lo. Ka tap hawm hawm mai a, engkim ka hriatthiam hnu chuan in lamah ka haw a, Ka nutei chu engkim ka hrilh a, min lainat hlein min hnem a. Zankhua chuan chapin hun ka hmang a, vawi tam tak ka kawl a, awmzia awm lo, a thiante ka bia a, anni pawn a awmna an hriat loh thu leh an biak theih loh thu min lo hrilh a, ka van na tehlul em. Nutei chuan engkim min hrethiamin min duh hle mai a. A eng zawnga hma lam thlir turin min fuih mawlh mawlh bawk a. Ka thinlungna chu ka tisa pawh chuan a tuar hle a, natna zawngah hian a na ber ang tih tur khawp hi a ni. Ka dam loh phah nasat em avang chuan kan khaw lamah ka haw leh ta rih a, ka chhungte chuan a chhan an hre ve lem lo va, hre turin ka duh lo bawk a, ka chak loin ka tuar hle a. Amah ka ngaihtuah chang phei chuan ka na zual a. Dam zo lo dawn khawp ten ka inhre thin. Mahse amah vang pawn chhel taka awm ka tum a, dam taka chhuah leh ngei ka duh bawk a. Amah theihnghilh dan chu ka ngaihtuah tar reng a, chung hun lai chu hun hrehawm ber a ni awm e. Chuvangin a hrehawm zualpui lai chu. Sawi lang lo mai zawk ila. Pathian khawngaihna zarah chung hmun hrehawm damlai thlan thim an lo tih chu ka paltlang ve thei ta hram a. Kan khuaah chuan hun rei tak ka awm a, thiante kawmin hlim thei ang bera nun hman ka duh a, mahse ka hriat rengna chuan Mapuia chu a nghilh thei ngai lo a. Engtin nge a nun a hmang ang? Hlim takin hmangaih dang tungin hring nun a hmang nge? Nun hrehawm leh retheihna in a khawsa zawk ang tih te chu ka ngaihtuah nasa hle a. A lu chunga kut nghata ka tawngtai sak thum a, min kuah chunga a thusawi zawng zawng te kha Kaiman a hnen atang ka dawng vek zawk ta si a, a chang chuan ka hua a, pum hmang mai a ni ka han ti a, mahse zahawm taka hmangaihna a par tir dan te ka ngaihtuah let chuan pum hmang tih phal chi ni loin ka hre leh a, WhatsApp ah a online ngai tawh lova, message tam tak ka hnutchhiah tho a, a DP erawh keimah nena kan hman dun thla eng hnuaia mi pahnih thu dun kha A lo la ni ve reng a, kan inbiak duhna te chhiar letin dan zawh loh mittuiin min chim liam leh thin. Ka kawl nawn fo va, chhan letna a awm chuang hek lo. Min biak hnuhnun ber zana a thil sawi te kha ka bengah hian a cham a, chhan letna hun awm hman lo va, a tawp daih mai te khan ka thin a tirim thar leh zual thin a. Vawi khat lek pawh a aw mawi pa tak kha hriat chak leh hian ka a lo chauh zel mai. A phone number pawh hriat reng na ah tel zel a. Kan tam tak mumang lam ramah ka hmuh a bang lo va, Mapui tih hming midangin a an lam rek chang te hian ka thinphu hi a rang zualin ka en zung zung thin a, amah hmuh tur awm chuang lo tih hre mah ila Zan boruak mawi leh duhawm lo her chhuah chang te hian na taka min siamtu a ni a zual a, chhungte hriat loin chahna ruamah ka lut leh chu a ni thin. Phone call lo kal chang te hian Mapuia a nih beisaiin ka en vat a, mahse a ni ngai chuang si lo. Zan mut dawn apiangin a bakkilh min pek a nu ta a hlut em em kha ka en nawn fo va, ka hum vang vang a, Nunhlui ngaihtuahna chuan min luah khat a, kan inbiak vak loh tum a, zan khat a message min rawn thawn bakkilh chungchang te a sawi nual kha, min ngaihthu a sawi te. A vai khan ka chhiar let a, natna hlir mai a ni thung si. Mahse ka infuih a, har viau mahse mite pawhin tiang hun hrehawm hi an lo paltlang tawh alawm le tiin nun zalen zawk naih tumin Ka insiam thar a, nat vawng vawngna nen hun chu ka hmang liam ve zel a. Khua rei a lo nih ve chuan ka dinhmun pawh a lo zia chho ve zel a. Tum khat chu ka nutei te khua ah zin leh turin ka inbuatsaih a, dam taka an khua ka thlen te chuan lunglenna hi a lo kal ruai ruai mai a. Mapuia hmel chu rilru ah a cham reng a, hmangaihna vanga hringnun nawm lai ber kha ka tung tawh a. Tunah hmangaihna avanga nun hrehawm lai ber ka dai ve thung a, tawrh dan thiam hi ka tih tur a ni tiin mahni ka inti chak a. Tlai khat chu ka nuteiin a thiante inah thil pawimawh dah sak turin min ti a, ka hman chuan ka chhuak ta a. Railo teah ka thleng a, ka dah a thingpui in turin min ti na a, ka chak vak lem loh avangin in lo chuan ka kal leh ta zawk a. Muangchangin ka pen dalh dalh a, Bawnghnute ka ken ṭum a, Mapuia'n bawla min pet buak sak ni te kha ka ngaihtuah let neuh neuh a, nun hi i pik thar riauin ka hria a, chutah tlai ni tla tur mawi tak maiin a nun bul kawng ti a kan phuah. Hmun rem tak mai kha a chhun eng uar mai a, ral aṭang chuan ka thlir a, ka chhungril hi a na vawng vawng, chutih rual chuan tlan liam san mai ka tum lo. Ka pen hnai zel a, a hmun lungpui chungah chuan ka ding ta vang mai a, ka na zual dawn tih hre reng mah ila, pawi ti lo takin music nalh tak Kiss the Rain chu ka han play ta a, ngawi rengin ding mah ila, ngaihtuahna chuan helai hmuna a thinlung put hmang min hrilh nia, a thil sawi zawng zawng te, nidanga kan inhmuh ve thin a, thawnthu min hrilh thin te, Engkim amah nena kan nun thawnthu kan chhiar dun tawh zawng zawng te chu hriat rengna chuan a chhui kir zel a, biangah mittui luang thla pawh dan tum lo bawk nen a sur zung zung mai a tawp nan tiin he thu hi ka sawi a. Mapui, ka nun bul min chansak tu leh ka thinlungin a hmangaih hmasa ber i ni a, engtikah mah ka tan nghilh theih i ni dawn lo va. Hamhaih taka kan inkar i tih tawp dan erawh hi chuan min tina a, ka haw thin che. Mahse, ka ngai vawng vawng thin che a, mi huat awm anga hmuh che ka duh lova, i chunga engvang pawhin ka lawm thung a ni. I sawi ang takin har viau mahse, nun hlimawm tak chu lo neih ka tum a nia nge. Khawi hmunah pawh awm la, ka hmangaih reng che a, hlimna zawng zawng lo nei vek ang che. Hei hi i hnenah sawi ka duh thin. Nang ka lo tum che hi vanneih ka intiin ka lawm tak zet a, ka tum lo ang che tih ka hlau thin a, a chang erawh hi chuan nang ka lo tum che hi a let lam takin vanneih ka inti lehin ka hlim nawn fo thin. Favang boruak nuam takin a her chhuah hmangaihna thawnthu chu hlimawmin hlimpui tham ni mah se, a tawp dan erawh hi chuan lunglai min fan nain thleng lo tura duhthusam leh theih mai ni se tih chang ka nei a, chutih rualin thleng lo tura phal chi niin ka hre leh lo a ni. Hun hi a van mak ngai tak em? Hun liam tawh han chhui let chuan zawi te inchhung rilna a chhuak vang vang thei alawm le. Nghilh ngai lo mah ila, kha nun sal tanna atang erawh kha chuan ka chhuak tawh thung a, tunah chuan kei meuh pawh kum 20 panga mi ka lo ni ve reng tawh mai a. Khawpui lam zawkah hringnun hmangin hlimna tak tak pawh ka hmang ral a, Lung te pawh a leng thar leh alawm le. Khang hun lai kha an sawi rawl lai hmangaihna an lo tih hun lai ngei chu a lo ni. Mahse ka hring nuna hun ka hman tawh a duhawm ber leh hriat reng tlak khawpa mawi a ni. Khang hun laia ka tawrhna te khan nun chhelna min pe a, tleirawl mai la ni mah ila hmangaihna kawng dik tak ka hriat thiamna tur atana tawrhna hmasa a lo ni reng si a. Tunah chuan ka ngaihtuah let chang pawhin ka mittui a luang ngai tawh lo va, ngawi renga nui var var chungin khang hun lai lo ropui zia kha ka hmu thiam zual fo thin. Chhui zui tur awm tawh lovin reh vang vang mah la, ka nun chhung ril berah chuan i rehna hmun ruak a awm ngai lo vang. Ti leh pek thin ila, Mapui, khuarei engtik nia emaw kan la intawng leh ang a, nun bul kawng tia kan vuahna hmun ngeiah khan kan pahnih chauhin nun thun thu kan chhiar leh tha leh dawn nia, dam takin mang tha le. Ka lo la nghak reng ang che, Mapui, ka hmangaih che, i tan rinawm reng Feli. Tunah chuan a lo zo leh ta reng mai a, a ngaithlatute in mi hriat thiamna kan rawn dil leh bawk a, thawm bengchheng tak tak te pawh a lo awm nual bawk a, khatiang laiah kha chuan min lo hrethiam leh turin ka rawn ngen leh cheu a, in za vaiin a tir atanga tawp thleng a ngaithlatu zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi leh theuh e, hun zawng zawng hman nuam ule.